Thianpa vawiin chu kha vawk chaw khuang te i siam a ni maw? Umm hei ka siam zo tawh a. Ee ka han ti tha ni chu i taima a sin mawle. Ee nia hei thingtlang atan chuan lehkha thiam sang pawl tak in ni a, amah chu ti chung hian hna in han thawk hram hram a kut hnathawh. Mizo te hi a bik takin lehkha thiam sang chu office leh department hetiang sorkar hnathawh tur emaw hi An ti fur vek ringawt kan nu leh pa te hian maw ih eng nge ni ram changkang te dinhmun hi an ngaihtuah thleng pha lo tlangpui hian a hriat a umm chuan ah hetia kut hnathawh tak tak hi hmunpuiah office an thawk sup sup a in an inpho va inpho tam tak an awm a sumdawng dawr kai lian tak tak an awm a chuan hetah motor khalh taxi thleng rickshaw thleng ih sumdawnna ah khalh an awm a ih thawk an awm a amaherawhchu chu chu ih kan ram chu intodelh chuang em maw nitin sum tam tak tak an la lut a. Chu chu kan ram chu intodelh chuang em ei leh barah a intodelh chuang lo chuan he lampang eng nge ni ih kut hnathawh tak tak ih hi kan ram hian a buaipui a a vision tak tak hi a hun tawh tak meuh meuh ni te a hriat niin ka hria maw chuan nih leh Zanin chu thiani kha min va kalpui ve leh dawn mi ning le nang hi chu thian tha i nia mi kalpui hram hram zel a hetia a chhungte kan han hmachhawn hreh deuh tum pawh hian mi hi kalpui hram hram a ih a lawmawm thin khawp mai umm chuan ih enge kei chu ka ti maw hei ih nula tam tak chu. Hmeltha mahse rim tinin ka tin lova chhan chu an chhungte hi ih eng nge ih tlema awm thei deuh ih eng nge va zawm na hmanrua hian an fanu te hi ih eng nge an hmang deuh ni ten ka hria maw tiang ho chhungkua ih family chu a hnim hi hnim hnai lo tawp ila ka duh a tenawm ka tia Pathian ngaih pawh tenawm ka tia maw chuan kohhran pawl in hmang nihna englai pawh a nei. Nu leh pa te hian an tam a nia tiang chi hi tiang ho eh tu leh fa te chu eng ang pawn hmel tha se a hnaih hian a hnaih lo phawt ila a him mai ni hian ka hria maw ih Pathian ngaih pawh a tenawm em em a chuan zan chu min va kalpui leh hram rawh aw nang hi chu a thian pai chu i fel thin. Chuan aw han dah phawt la eng nge ih ih vawiin tlai te inkhelh i tum em? Khel ang chu. Aw nang hi chu inkhelh hi i tui a a lawmawm i fiamna hi. Ka talent ve deuh ania maw? Aw hei umm awle awle a lawmawm a chuan umm Thingpui duh ve? Ai duh lem lo ve. Ih a lum lutuk a maw tui sik hi ah ka han in deuh tam duh a umm leh ka channel hi mi tam tak min subscribe sak tawh a kan lawm em em a min la subscribe ve lo te khawngaih a min han subscribe sak zet turin khan dil tak meuh meuh chu a like te comment te min han pek sak turin kan dil tak meuh meuh chu a ni e umm.